Lorkhom episode zasom pasarina South Korea no pangbo na chanchin raplak South Korean boy band le girl group movie le drama chu kan hrelomin kan lom hle hloma tun tum chu South Korea a case mak tak children movie sang hi som pakhata chua to tak thon thu bul ngei ataka thil thleng hi ilo bi chiang don teang Frog Boys kumsang khajakwa somkwa pakhat march ni somni paruk khan mi pano panga kumkwa tanga kumsom pathum inkar deigu acheng te chu arwalin an bo thot maya police lamtenen na satakin hanjong ma se an chanchin hriat tu reng om theilo ni an bo tanga nili na mi pakhat hian ron kolin no pang ho chu akol thu le no pang pani chu an dam som lo thu aron soya sum tam tham tak aron phut bok ani no pang chung te chuan be sei na thar ne no pang ho tlan na tur sum nen chuan chu pa chu an lo ngak taringot maya amai ro chu he pa hi in mu na tur mun a soya chuan aron kal tatlat lo maya he thil khen nu hian chui zui ngai nom lovin are zui le tawang wang mai sia ti ngai na takpo nu chui tu te po hian an shabik lo ani heti hun lai hian tu vak mai nan la beng khon te chiam lova police la chuan tlan bo case anga an kaltir awangin an zong nep deuh ni te poina lang tin South Korea chuan in thlan pui anei awangin national holiday puan ni takabo an nge nge ti chuan a hnu deuh fe a chuan police te chuan heng no pangbo kumku atanga kumsom pathum te hi mi pui ma a an puang chuak ve ta chawa ti chuan rampumin heng no pang chanchin hi an ngai ven tran ta ani mi tam takin he case kai noya thil an hriat thu niom takte an on soi thina ma se adik lo zel maya case kai noi nia hriat hi zanga do lai mai chu police ten an donga ma se heng ho po hi thubel chian do lo vek an ni boxi ani no pangte an bo nei hian mi pakhat chuan no pang ho hi lo muin an kalna tura zo chuan wariong tlanga utok tui zong tura an kal tur thu asoi an hriat awangin wariong tlanga hian na satakin an zong chiama engmai ro chu an hu chuang lo ani wariong tlang veilam hi sipai ho om mun niin ara le lam hi an chan ka na mun ani boka heng no pang thi hi sipai te hian an lo ka phlum pal em niang ti hi zona lian tak ani bok an bawa tanga ni rukna chuan chanchin bumi te chuan utok tui zong nia an soi wangin Frog Boys tin an ron chua chuta tang chuan Frog Boys tin an ko chun zom ta zel ani mei ni li chuan an chung te chuan kholaya an fa te bo zong hian lekha an chanchin le thala ka nem kai na te chu an sem kuala an ri ruwa tur zia mai chu kan fa te school bang ho tlai mai po kan phi chung ani a ni tam takan chanchin hre theilo hian khongai thlak le ani he lekha an sem na chan ber chu police ten no pangte hi tlan bo case anga an siam sakhi na an ti em awangin thu thar the dar tu kaltlangin mi pui hne nan lung oi lo na soin tlan bo anga an chuana hi thlaka ru bo emo mi bo pa ngai kheisa thlak turin an nor zui bok ani chutia puan zar ani hnu hian president ro teiwu beng alo thleng ve ta president chuan a zong turin mitam tak ruatin zon na hi tlom ngai te nen tlang chuan zong le mup maya kum khat don te meu an zon hnu po hian ma son na aum thei bok si lo ani no panga te pa te ro chu an be dong du ve lova truck te hoin an fa te zong hian khopum to pa chuan an zong ani asura sa po ngai to lovin an ma tho lai te kalsanin patling rual chuan an fa te an zong tur mel chu lung te po ati chelek lek zok ome an trucka chuan benar lian pui tarin khongai takin kan fa te min zon pui ro ti tarin an tlan kol pui thina chuti an mani chevel muthin pakhat na jung bonga chuan a khongai hle ni turani an mani hi azon pui top mai bok ani asoi dana phei chuan no pang pa te hi an ril ruwa ha hle meya no pang pakhat pa kim phei hi chu zan po amut ngai lo thu asoi hial ani no pang te an bo tanga kum khat nuwa po thu thar eng ma om theilowa media lam chuan wariang tlanga sipai om hun chu police ten an chui ve mi alo chumak an ti thu te po an chua hiala no pang chung te ngei po chuan in zom na anei an ring ve boka amai ro chu thu nei tu telamin an chui du mi alo si chuan ti theivak an nei bok si lo rin hel na ti zual turin no pang te bo ni khan mi pano pang pakhat chuan chulai mun vela chuan silai ri a hriat rualin no pang tre thom a hriat thu a soya
anua are zui tak dai awangin a en zui tak lo thu a soi tatlat mai le hei po hi police te chuan thu taka la du lowin an chui zui sak talem chuang lova ti chuan heng no pangbo pa te hian chanchin thar thedar tu then khat sarkar laka ngen na siam turin an han ngen chiama mase chanchin bulam te po hian an bengkhon sakdu vak lowa then khat phei chuan an lo hnut chuak hial jok ani chutia kum thum te meu an zon hnu chuan sumlama har satna an nei ta boxi a an chung te chom ngai bok nen chuan an halama chuan an han kir le phota chumi atanga kum ni hnuwa chuan chui zui le na nein Kim Gawan criminal psychologist US azir chuak chuan no pangbo te zingami jong sikapa chu arin hel thu le no pangte boni a dar kar thum ve lai biak po theimi alawa awma wangin no pangte chu aina phum bo ani ti in apu tatlat mai ani heti hun lai hian Korea criminal psychologist an la nei meu lawa wangin Kim Gawan a thu ang chuan rin hel thu a in chu an lai ta chiam maya bathroom lama chuan no pang phei khok an huwa wangin callin an lai ta an lai chung hian video in an cover char bokani amai ro chu engma mu chua reng an nei talova mi puite po chuan pa in ama fa nge chu atha an ringam lova chu ba ka dar kar thum chungin no pang ho hi a phum bo man an ring lo bok ani mi pui thin rim chuan Kim Gawan chu an ta hum mai zoka Kim Chel Gu jong sikapa chu hemi hnu kum nga a hian kan sarnat na nein kum somli or chawni na boral nge ani a thian te chuan a fapa zon na lama adam lo chawa tanga he nat na hi veini in an ngai bok ani jong sikapa boral hnu kum khatna no pang ho bo ni atanga kum som pakhatna September ni somni paruk sang ni pani khan no pang ta ru ro hi tlanga an lai chuak ta hlol maya an va hian an taksa hi phuar khom an nia an ruang an lai chuan mun hi an khuwa tanga kem khat bial vel or chau chung ani le ngal no pang chung te po hi anon thleng ve ngal vata no pang pa pu par ka chuan ani theini in karing phal lo ani ber mai dama mu ring to lo mai la be seina chete kala nei po atham ral ta vek si ti in arwanga mu chuan asoi ani no pang te ru ro ba ka hian an thop no tlem te chau mu tur om to a no pang pa zingami pukim po chuan fa te po veng him zo lo nu le pa mai ka lo ni kan fa te thmuang taka an thlaraw a ha chol na tur pon thudik kan hre thei bok si lo ati hial bok no pang pakhat ru rowa alan dan chuan adaru ti tliakin a hnung lama thlepin a kor hmanga sui ania an suina an phel chuan silai mu man lo le a zen puak to ruak te chu an hotel tanual maya no pang te chu ka hlum ngei ani an chung te chuan an ring het tabur mai ani no pang ruang te hi helai tlang lon thing semim charten thom no them mu in an lai ta ruang hi kumsom pakhat te meu hnuwa rin lo takin an hu chuak ta hlol ani engwanga thi nge an ni ti chu zona lian tak alo ni ta a Korea Alpine Federation team te chuan no pang te hi hypothermia mun sang awanga bo ruak tlak chamna le taksa vo vek na awanga thi an ni thu an soya amai ro chu tlang hi sang vak lova mun khata phuar khom an ni awang hian tha an ni ngei chu arinom ber zok ani chu mai ba kha silai mu charkha 50th Infantry Division Shooting Range chungami ani kher boxi ani silai ka zirna mun chu luk takin an chui ta a ti chuan kum sang ka chakwa som kwa pali khan an silai ka na mun hi apia de osheta son ani a ma se me patanga alan dan chuan tuna no pangta ruang an charna mun nen hian silai ka na mun chu metarza atanga metarza ni vel or chawhla ani a chuti ni chuan M16 rifle in ka phak tok vel chauti na ani chu hei lo hi thil dang mak deuh pakhat chu no pang bo ni hian sipai pakhat chu a silai mu zong song chu a kap zo lui veka chu sipai dang pon mak an ti deuh thu an soi ani ama ro chu he silai kap zo vek tu hi tu ber nge ani hriat thei ani tlat to lo boxi ani tin forensic lam chuan no pang te lurwa hian thil hriam taka zaina aum thu an soi le boka no pang pakhat ero hi chu akorin alu a khu awangin a that tu hian amit a hup sak nuwa a that ani ring anom bok no pang ta ruang hu chua ani atanga kum ni nuwa an ru ro te hi halralin an va phi nangkong luya leibuak ani a thaliam ani a hu hoin an borala a hu ho bok hian kaltirla
thi nu khovela po hlim takin anin kom khomanga infiam ho le dial tura an du wangin an vapte po hi arwala thla an ni thu pupar ka chuan asoi tun thleng hian an nu le pa tar to tak te chuan an fa te thi chan hi an la hrelo ta chewa he case eng tika nge chin fel an yang le engwanga thi nge an ni ta khang le silaya sipaina an ka fu pal nge ni tang misual tuina mo hruai bawin a that niin i ring zawk comment lamar han soi vero le lor kho mi lo thlir awangin lom thu kan soya lo subscribe in lo like la episode thar i lo hria zel theinan bell hi i lo click don ya